Alpha Mizo Production YouTube channel entu leh ngaithlatute chibai vek u le. June ni 24, 2024 a ni a. Manipur-ah nizan lamah te pawh kan sawi tawh ang khan ITLF huaihawtin kan unau zawng hnahthlak chi peng hrang hrang tangrual te chuan vawiin ni lamah engmah buaina siam lovin kawng zawh te an nei a, hun ropui takin an hmang a, tichuan buaina leh boruak tha lo em em a awm hran lo niin a lang a, tin hei Biren Singh-a pawh hi tal buai tan viau ni hian a lang a, Kuti lamah, phai lamah Central lam dawr te pawhin a zuk chhuak thla niin a lang a, mahse engmah hlawhtlinna hmu lo a nih hmel a. Hei eng angin nge buaina hi kal zel dawn hriat a ni lo a, hetianga boruak a kal mek lai hian kan unaute hian an beisei ber chu UT rorelna hran i kha khan phut a ni a, mahse Central hian a pe mai hian a rinawm si lo va, heti lai inkarah hian eng eng emaw thil thleng thei te pawh a awm hian a lang a, eng pawh ni se kan pu in report hrang hrang a lak khawm te, nimin lama mi te, vawiin lam thil thleng te, mahni zan inkahna chungchang te pawh kha min rawn thual nawn sak turah ngai langin engtin nge tawp zui tak tih ang chi te pawh tichuan an in report min buatsaih sak te kan ngaihthlak zuah zawhna te kan inzawt leng a tha nge kan pu i sawm ang. Awle, a hmasa in kan unau Zofa khawvela awm zawng zawng te zahna leh duhsakna chibai ka rawn buk leh che u a ni. Manipur district hmun hrang hranga Zofa te kan chenna a thil thleng te bakah Meitei te an awmna thil thleng kan hriat theih ang ang te report kan rawn pe leh dawn a ni. A hmasa in hei kan lo sawi lawk tawh ang khan ITLF te huaihawt a vawiin ni lama rally nei tur an tih ang khanin program an siam angin hlawhtling takin Vawiin lamah chuan Zofate kan chenna hmun hrang hrangah rally ropui taka nei a ni a. Chungah te chuanin hei Lamka Sungpi ah te, Tengnopal, Kangui, Pherzawl leh Chandel District ah te khatiang khan mipui a sang tel khanin kawng zawh runpui kha an nei a ni. Hei I dar 11, zing dar 11 ah khan tan a ni a, kan han hriat theih danah chuan hmun hrang hrangah te hian i chhun dar khat ah khan an zo a ni tih kha a hriat theih a. Tichuan hei mipui tuna kalkhawm ho hian an kutah te placard chi hrang hrang an keng a, chutah an thil ziah thenkhat te chu For justice and peace, Union Territory right now tih te, Biren or no Biren, we will not relent tih te, Union Territory for the Zo-Kuki peoples right now tih te, The justice for the Zo-Kuki people, expedite political solution tih te, Ensure justice first, peace will be then follow, and No political solution, no peace tih te an ziak ziak te kha an keng a. Hei chu bakah chuan Force union with Meiteis will not last and ensure justice, peace will then follow tih te an ziak bawk a ni. Heng mipui pungkhawm hotute nen kalkhawm ho zawng zawng hianin Lamka Public Ground-ah Lamka Churachandpur lamah chuan ei a bul an tan a, tichuan mipui sang tam tak te tikhan an kal a, Tuibawng Peace Ground-ah chutah chuan hotute pawhin thusawina an neih hlawm a ni. Helai hmuna Saikawt mla Pu Pauline Lalhaukip thusawi tawi te a ni chuanin hetiang hian thusawina a nei a, Remna thusawi turin Delhi lamah kan kal tawh dawn lo. Delhi lama awmte rawn kalin kan awmna hmunah Hianin remthu an rawn sawi tawh zawk dawn a ni te tiin a sawi a. Tichuan hei vawiina kan han hriat thei danah chuanin Pu Pagin Hauki, ITLF Chairman chuan Lamka CC Pura hei DCC Dharam Dharam Kumar IAS a nih hnenah khan memorandum a pe a, chu chu Union Home Minister kutah a hlan dawn a ni tih te kha kan lo hre thei bawk a. Chutiang bawkin vawiin lamah khan Meitei te ho chuanin rally an lo nei ve a, an banner an banner ah chuan Sit in Protest tih zia an ziak leh thung a, hei thu chunga protest kal chu a va han harsa dawn ve tiin fiamthu thawh nan te an hman sak a ni tih te pawh kha kan lo hre bawk a ni. Tichuan hei Manipur Chief Minister Biren Singh-a chu a Cabinet Minister pakhat a rin zawh ber nen Home Minister hmu turin i Delhi lama kal tur kha an ni a, hmasain Assam Chief Minister Hemanta Biswa Sarma a hmu an hmu hmasa phawt a, amaherawhchu Hemanta Biswa Sarma pawh hianin a lo dawngsawng tha vak tawh lo niin a lang a, hei Delhi lamah vai rawtin relin a kalsan a ni tih te kan lo hria a, chu mai bakah chuan Biren Singh-a pawh tih ngaihna awm tawh hek lo tichuan in lamah Manipur lamah a rawn haw leh daih an ti a ni. Hei amah chuanin engmah a sawi duh lo tih te kha chanchin kan lo hre bawk a, hei Jiribam lam Mawngbung phai tual velah vawiin lamah khan Army leh Police Commando ho rawn kalin hei search operation rawn tih an tum a, kan volunteers chu mi hmuna duty te chuan Army ho hnenah Meitei Police Commando ho hi kan hmelma lian ber te an nih avangin Nangniin min kalsan ula, Meitei Commando te nen hian kan lo inhmachhawn ange tiin an han hrilh chu. Army te chuan Meitei Police Commando ho zawng zawng kha motor chhungah an khung lut vek a, tichuan an tir bo an ti a, inkahna pawh a awm lo a ni tiin zanin tlai dar ruk velah khanin Jiribam lam atangin chanchin kan lo dawng bawk a ni. Hei chanchin kan lo hriat danin 49 unit a ramvai Tengol an hotute chu tunah hian Delhi lama kal turin an inpuahchah mek a, hei Delhi a kal an tumna chhan pawh hi thil dang engmah ni lovin Kangla agreement nge kan tih ang, Kangla hmuna nikum lama i mla sawmnga te nena thutlung an siam kha va bawh zui turin kal an tum a ni tih te kha chanchin kan lo hre bawk a. Hei a rambai Tengol kan tih ho hi kan hria a, tuna Manipur Chief Minister Biren Singh-a leh Leisimba Sanajauba Tuna Rajya Sabha MP an ni pahnih hianin i an din leh an khawi te an ni a. Heng Arambai Tengol ho te hianin nikum lama Kangla a an thurel paruk te zinga ah khan pahnih dang pawh bel leh an tum a ni tih te pawh hriat theihin a awm bawk a. Chung nikum lama an thuthlung ziah te kha Manipur-ah NRC kalpui nghal tur ni rawh se. Tin, suspension of operation hi withdrawn, hnuk kir leh ni rawh se. Tin, a pathumnaah tuna Myanmar leh India ramri ah hian thirdai theu vek ni rawh se. Tin, a palinaah Kuki Zote Scheduled Tribe atangin paih paih chhuah ni rawh se. A pangana Manipur-a Assam Rifle duty te hi Manipur state chhung atangin lak chhuah fai vek ni rawh se. A paruknaah Meitei te SST Schedule Tribe-ah ziah luh ni rawh se tih kha a ni a. Hei point dang pahnih belh leh tur an tih te hi Kan lo rin danah chuanin A pasarihna turah hian Arambai Tengkawl hotute chunga CBI leh NIA in case tam tak an awrhtir zawng zawng hi chhut leh vek ni rawh se. Tin, a pariatna turah hianin Arambai Tengkawl member zawng zawngte chungah action engmah lak lak loh tur tih te kha ni turin kan lo ring a ni tih kha kan han sawi belh duh a. Chutih lai chuan hei tun hmaa Amit Shah ina Union Home Minister Amit Shah ina Manipur buaina chungchang a sawina ah khanin a tawp lamah Hemi thu buai chungchangah hianin Zo Kuki te pawh inbiakpui a ni ang a, tah chuanin Meitei lam pawh inbiakpui a ni ang a ti a. Tunah hianin keimahni ina kan han rin danah chuanin ramhnuai mite Suspensions of Operation hnuaia awmte hi mipui thu hnehtu, mipuiin an thu thu an zawm ni tura an ngaih dawn avangin Central sorkar chuan inbiakpui tur hianin Suspensions of Operation a hotute hi an rawn be ngei turin a lo rin thei a. Hetah hianin mi tam tak ngaihdanah chuan SOO hnuaia hotute hianin Central sorkar hnenah mipui thinrim keini chuan kan thunun zo tawh lo. Chuvangin i kan ram mipuite hruaitute hi inbiakpui atan sawm zawk ta mai rawh u ti se. Chutichuan Central sorkar hianin kan lo rin thei danah chuan ITLA te, Zo United leh Kotu lama hotute hi an rawn ko ngei tura a rinawm a. Chuvangin anni ho zawng zawng hianin Manipur-a kan unau dang dangte nen hianin consultation meeting te neiin lo inberamin tun atang hian sorkar laipui dawr theih dan tur hi lo ngaihtuah se, riruanna fel takin han nei se a tha mai ang em tih te kha mi tam tak ngaihdan te a ni a ni tih kha kan han sawi duh bawk a ni. Tichuan hei Security Force te, NIA te leh Army te chuan Manipur phai ram leh tlang ram district hmun hrang hrangah vawiin lamah te pawh khan dappui nasa takin an tlak a, chungah te chuan ralthuam tam tak an man a ni tih kha kan han hre ve thei a ni. Tin, hei thil dang kan han sawi duh leh pakhat chu hei Ziribam lama buaina khami chungchangah khan tuna hmarkhaw lian vela raltlan awm te kha hei vawiin lamah khan a hmuna awm te kan han zawt a, engzah nge tling thei tawh kan han tih khan hei an zavai hian mi zariat vel an ni tawh tih kha min rawn hrilh thei bawk a, khang te kha a tlangpui a vawiin lama Manipur ground report kan han pek thei te a ni a, Moreh lamah te, Palel lamah te, Tengnopal lamah te, tin Saikul Kangpawk ti tih vel hmun hrang hrang a kan unau Zofate kan han zawt kual a, vawiin lamah chuan Indona emaw inkahna emaw zawng a tleng lo a ni tih kha kan han hriat thei te a ni a. Tin, nimin piah zan ti tawh mai ila, inrinni zan dar 10 leh a chanve vela inkahna tuna thamna pawh Pi Saibul lama awm khami chungchangah pawh khan vawiinah Meitei ho an chanchin an rawn siahna atangin kan lo hmu a. Anmahni ho chuan a chhak lama Zo Kuki ten La rawn kalin kan khaw nghaktu kan volunteer te an rawn kap a, keini pawhin kan volunteer te pawhin an lo chhang let ve a, inkahna hun engemaw thleng a awm hnuin Zo Kuki te chu an tlan chhe leh tawh tih khan anni ho chuan an rawn chhuah leh thung a ni tih kha chanchin kan han hriat thei te an ni e. Nimin lama Kangpokpi District nen inzawm Senapati District-a Mike hmanga thupuangtu tu pawhin Kuki Zo ho thawmhnaw lei tir emaw, a nih loh leh thawmhnaw va pe chhuak emaw an awm chuan an chungah action khauh taka lak a ni ang tih a puangtu kha vawiin lamah chuanin Naga ho khalaia Maram ho khan thuchhuah an rawn siam leh ta a. Daisui an tih Mister Daisui hian Meitei Minister pakhat hnenah nuai sawm pawisa a lo la a, chuvanga a duh duh a tuma hriat lova khati anga lo puang a lo au kha a ni a, hei hi keini ho chuan tumahin kan hriatpui lo. Chuvangin a chungah hianin eng thil pawh lo thleng se a mawh amahin a phur ang tiin thuchhuah an rawn siam leh a ni e. Awle, tichuan zawhna ka nei a, Ziribam lamah khan nizan hmasa, inrinni zanah tho khan i bawm kha kan unaute lam khan Meitei leh Vai ho awmkhawmna laiah khan in pakhat khan va bei ni khan an sawi a. Khami chungchang boruak kal zel kha eng nge hriat i nei em le? An rawn sawi a khami chungchangah khanin Borobekara velah khanin Meitei ho leh hnam dang ho ina khatia chawlhbuk ang deuha an neih kha pakhat a awm a. Kha kha bawmin Nizan velah khanin bawmin an va kap chhe vek, an va bawm chhe vek tih kha a ni a. Kha kha a tu ber tih nge tih kha thiam takin hriat a ni lova, amaherawh chu a meitei lam khan keimahni Zofate kha min puh thung a ni. Hei hi a tu tih ber nge tih kha chiang taka hriat a ni lo a ni tih kha keimah lam atanga ka lo hriat dan a ni e. Awle, a lawmawm e. Ni e, thu leng vak hi tam thin a, thu chiang hi hriat a har thin a, kha kha chu duh tawk ta ila. Tichuan, kha i rawn sawi ang khan su kan tih chu suspension of operation a ni mai a, hei hi inkahna Chawlhsan tura inremna thuthlung Central leh Manipur sarkar pawhin an hriatpui ngei a, khiti laia ethnic armed group kan han tih ang chi hel kan tih mai ang ho a kha Central leh Manipur sarkar pawhin an hriatpuina vekin inkahna chawlh lailawk inkahhai kan tih ang kha ni mai ang chu khatiang tura inremna an siampui te kha a ni a. Tichuan a meitei lampangah khan kha kha ti tawp tur khan An duh zawk mah tih kha zan inah pawh kan han hre ta a. Hei hi Su hi thiat ta ni se langin a tu tan hian nge pawi thei zawk ang? Tin, keimahni a zo hnahthlak lamah hian Su hnuaiah hian tu tu nge awm a, Meitei lamah hian Su hnuaiah hian tu tu nge la awm tih laia kha hriat a chak awm a. Tin, he Su hi i thiat ta se a Central Force lampang leh Kang su hnuai awm ho te kha i an inkap leh thei mai tawh dawn tihna ang tluk kha nih laiin tunah chuan chi leh chi inkar buaina a lo awm ta si a. Ah, kha su hnuai awm ho khan an ralthuam te kha rawn lek chhuak leh ta se tunah hian chuan Central Force pawh zuah chuang lo khan khang ho khan an rawn kap mai dawn ni hian a rin thei a. Khalai vel boruak a kha tu tu nge su hnuaiah hian awm a tichuan he su hi rawn thiat leh ta se tu tan hian nge pawi thei zawk ang tih laia te. Tin, Central lam hian hei hi a meitei ngenna hrang hrang ho a te pawh kha an tih hlawhtlin sak duh i ring em tih lai vel a kha hriat a van chak awm ve. Hei, Manipur-ah hian keini Zofate zingah pawh tuna ramhnuai mi underground kan ti dawn nge heng hi group hi an tam khawp mai a, heng te zinga i an zavaia a tang ho hi chuti zah chiah chu an ni tih hi ka sawi thei lo a, an tam em a, amaherawh chu group-a tel ve lo suspensions of operation Hemi hnuaia awm lo hi hei group thum group li a tam lamah hian group li vel chauh an ni anga chung te chu an ni mai a. Tin, tuna suspension of operation hnuaia awm hi chu a tam zawk an ni tih kha ka han sawi duh a. Tin. Meitei ho zingah hianin Suspensions of Operation tuna tlai parade tlawk kan tih mai India sorkar nen state sorkar nen ram hnuai mi khanga inbia a tha taka Suspensions of Operation na hnuaia awm hi chu Meitei ram hnuai mi ho hi tumah ka la hre lo va. Amaherawhchu tuna UNLF Pambei Group kan tih heng ho hi i Biren Singh-a nen thutlung an siam a, amaherawhchu India Government of India hianin a la hriatpui lo nge chuti ang chu an ni a. Heng ho phenah hian tuna PLA kan tih te, KYKL kan tih te, tin KCP kan tih te, heng ho zawng zawng hi tunah hianin tuna UNLA Pambei Group hoina Biren Singh-a nen thuthlung Suspensions of Operation an ziahna thuthlung hemi behchhan hian anmahni hnuaiah hian rawn kal ve mai an ni a. Tuna keini Manipur-a kan ram hnuai mi ho erawh hi chu India sorkar laipui nen, Manipur sorkar nen, anmahni an group te nen khati khanin thuthlung siam an ni a, khatah khan ground rule eng eng emaw an zam a, khang ground rule zawng zawng kha an zawm a ngai ta a, khangah khan an ground rule ah te pawh khanin designation camp an ti a, chutah chuan an awm tur a ni. A ralthuam silai kengin pawn lamah hianin an vei an vei tur a ni lo. Tin, an designation camp-ah hianin an silai ralthuam te an dah vek anga chumi chabi pakhat chu ramhnuai mi lama an hotupa kutah a awm anga a lehlam pang a chabi pakhat chu sipaite hnenah khati a dah kha a ni a. Tichuan, an ground rule hi thil tam tak a awm a, chungte chu a zawng a zain kei hi a politician ka nih loh avang hianin ka va hre si se lo va. Chungte zingah chuanin dan eng eng emaw tam tak a awm a, chungte chu an sign hnan ta a. Chungte an sign hnan avang chuanin sorkar pa pawhin heng ho nen hianin national mainstream eh Enge kan han tih ang kha eh kawng engtin nge kan han tih ang inremna kawng rawn zawh tura eh rawn pen mek an nih avang hianin heng ho hi stipend pek an ni a, engzah chiah hi nge an pek ka hre lo a sorkar hianin tlatin hianin hlawh pawh ni lovin stipend ang hianin cheng sangli sangna vel hi chu an pe a ni khati anga awm kha an ni a, hei engtin nge ni zel ang kan hre lo va. Tuna suspensions of operation hi an withdrawn a nih vaih chuanin an tana a hlauhawmna chin pawh a awm a, sorkar pa hianin tuna suspension of operation an thutum an withdrawn a nih chuan ramhnuai mi a hmaa sorkar pa dodaltu India sorkar nena inhmelma ram chunga helna siama silai ralthuam chelek tih khanin an duh tawkin an kap thei a, an man a nih pawhin lungin ah pawh an khung thei a, khati ang dinhmuna ding kha an nih avangin hei engtin nge ni zel ang kan hre lova, Suspensions of Operation hi Meitei ho pawhin hnuk dawh ni se, kha kha an duh ber a ni a, eng pawh ni rawh se, anni ho pawhin an rawn chhanna kan hmuh danah chuan tunah sorkar laipui chuan a hma atanga kan inbiakna ah pawh keini Zo Kuki te Manipur a awm te tan hianin Spirit Spirit Administration kha kha keini pawhin kan demand chu a ni e, an ti a. Amaherawh chu engtin nge India sorkar hianin an chungah hian pressure a rawn tih dawn? Hei hi kan sawi thei lo va. Hei kan duh anga hetia inchalh reng hi in duh lo a nih chuan suspensions of operation hi kan hnuk kir mai ang tih te pawhin pressure kha an la rawn ti thei a ni. Khang te kha a nih avangin a eng hi nge tha ber ang tia tuna mahni ina Ngaihdan han siam kha chu ka tan thil thei a ni lo vang a, kan hotu lal leh kan hruaituten khang lampanga thuthlukna kha chu anmahni siam tura ngai ila. Amaherawhchu hun rei tak atanga kan silai kenga ralthuam nena khatianga lo awm te kha the mainstream an rawn luh theihna tura thuthlung an ziah avang hianin Manipur-a buaina tam tak awm tur buai lovin an awm bakah anni ho pawhin stipend kha sorkar lampang atanga dawngin hei vawiin ni thleng hi chuanin khati ang khan tlamuang takin an awm a ni tih kha keimahina ka han hriat thei dan a ni e. Awle, a lawmawm e. Tichuan hei tuna kan ngaihthlak ang khan a meitei lampang khan Demand eng emaw zat khan siam dawn ni khan a lang a. Khatah khan an demand te kha Arambai Tengol ho tuna case an siam sak hrang hrang te kha hnuhkir te khan han phut a. Tin, kan unau te pawh tribal an nihna hlih sak a, anmahni tribal a dah tih te kha ni nuai hlawm mai a. Hemi chungchangah hian enge ni i lo thlir ve dan? Tuna Central sorkar hian hleih nei deuh mai hian Meitei leh kan unaute inkarah hian i ro hi a rawn rel leh mai ngamin i ring em tih laia hi hriat a chak awm ka ti a. Tunah pawh kan unauten UT an demand a, mahse Central lam atang chuan khatiang lampang kha engmah sawi la awm lo a tin a Meitei lampang tan pawh hamthatna tur bik han sawi a kha a awm chuang lo va. I Central Force tam tak tirh luh an ni ang a, tichuan Manipur a buaina hi thla thum chhunga chin fel a ni ang tih kha a ni mai a. Amaherawh chu Manipur buaina leh an lo chet Meitei ho lo chet tawh dan te thlir hian Central Force hi khiti laiah an awm reng a, buaina chhuak tur hi an veng reng thei a nih chuan tikhian an awm mai maiin a rinawm mai a an awm mai mai thei maiin a rinawm a, amaherawh chu kha kha thil theih a ni si lo a, vengtu leh an inkara buaina chhuak tur lo thelh daitu ah sipai tam tawk hian awm reng lo a nih chuan an awm loh hun hun kha inkah leh kha a ni mai dawnin a lang si a. Heti lai karah hian ka zawhna pakhatah chuan ka sawi tawh ang khan a meitei lam chan thatna tur ang zawng hian remna te hi an rawn sawi mai duh i ni ring em? Central lam hian chutiang zawng chuan an rawn ti ngam ang em? I lo thlir vang kha hriat a chak awm ka ti a. Tin, kan unaute paw'n tunah UT an han demand a, hei hi Central hian pek tum ta si lo selangin tunah phei chuan engmah sawi la awm lo leh nghal a. Remna siam kan tum a, a duh lova tih theih loh a nei a tiin a hel ang zawng te pawh hian an rawn puang daih mai angem tih laia te pawh kha han hriat a chak awm a, i lo thlir ve dan kha laia kha min han sawi sak leh la ka van duh em? Hei Central pawh hianin tuna an sukchek leh an thil tih dan hi kan han en a nih chuan Meitei lam te pawh hi chutia an tan lutuk tawh niin a lang lo va. Hei Central riltlamna ber chu tuna 18 Lok Sabha intlanna a MP kha a ni a. Biren Singh-a khan Home Minister te hnenah intlan hma daih tawh atang khanin hei Manipur chu bjp sorkarna hnuaia hetia nghet taka awm kan ni a, min support tu i mla te pawh tam tak an awm a, heng te nen hian kan zavaia kan tangrual a nih chuan hei tuna Naga Inhabited area zawng zawng ho lah hi Nagaland sorkar ho pawhina bjp an support a nih avangin i Manipur-a MP pahnih hengah hianin bjp ve ve an tling ngei ngei ang tia Amit Shah a te hnenah khanin i a lo sawi tawh kha a ni a. Sum leh pai tam tak heng intlanna ah te pawh khan a lo dawng a ni. Kan hria a, intlan lai khanin tuna Arambai Tengol ho pawh Biren Singh-a khan nasa takin tan a lak tir a, polling booth hmun tam takah an capture bawk a ni. Khatina chung khanin intlan result vote an han chhiar a, result a rawn chhuak a. Inner-ah pawh outer-ah pawh bjp an tling ta lo va. Khatiang khan Biren Singh-a chunga Amit Shah Home Minister-in a rinna zawng zawng pawh hi i tunah chuan a hma ang kha a ni tawh lo a ni tih hi kan hriat turin kan sawi duh a. Tichuan i Union Home Minister hmu turin a Minister te zinga a rin zawh ber ber nen an thawk chhuak leh a ni tih kan hria a. A ram mipuite, Meitei mipuite ho reng reng hianin ama chungah hian rinna an nghat zo tawh lo a. Tun hun tlenga kum khat aia rei chhunga Manipur-a hemi buaina chungchanga a thil tih dan hi a mipui tam tak hian an sawisel tawh avangin tin chu lo a chhap a, tuna important meeting security chungchanga Home Minister ina tun hma lawka a nei ang pawh khan ram khat neitu State Minister, State Chief Minister meuh ni siin Amit Shah khanin hriat pawh a hriat tir duh lo a, a sawm duh miah lo. Khangah te pawh khanin an kan hre thei a ni. Chuvang chuanin Union Home Minister hi engtin tin emaw va hmuh a va tih lungawi kha a tum kha a ni a. Chutin a chung pawh chuan amah va amah chauh a va kal kha a duh loh avangin a hmasain Assam Chief Minister Hemanta Sharma kha a han Engtin nge kan han tih ang? Khami hnenah khan a kal hmasa te te a, ani nen khanin Amit Shah hnena appointment hmuh kha a va tum deuh a nih hmel a. Amaherawh chu khatiang khan Amit Shah pawhin a lo hmu duh tawh lo va, tunah i Delhi lam kal tur ka Guwahati atangin a rawn kir leh tawh tih kan hria a ni. Heng zawng zawng hi kan han ngaihtuah a nih chuan Biren Singh-a rilru that loh zia tunah a hma pawhin kan sawi tawh a, Meitei ho an phai ramah hian keini Zofa te chu kan cheng ngai lo va. Amaherawh chu Imphal khawpui chhung hi State Capital pakhat a nih tawh vang leh a hma atang tawh a i hmun leh ram te hi kan pi leh kan pu tuna tun hma lama sorkar hnathawk te ho khanin hmun leh ram te an lo inbei ve thei a, chungah te chuan in leh lo kan sa ve chauh a nia. Chuti a nih loh chuan Meitei ho an khuaah hian tumah keini kan va cheng ve ngai lo va, tin Meitei ho pawh kan ram hi an ram a ni ngai lo hrim hrim a, tun hma pawhin kan sawi tawh a. Sangkhat Zakual Sawmli pakua kuma an lalpa Bodha Chandra Singh-a'n i Shillong a court-ah khanin MK Menon-a hnenah India ema India kan ti leh thin chu Manipur phai ram i mile zasarih square an ti a, pari lising kuntaruk ga chamanga an ti. Pari hectare singhnih leh sanga leh zaruk kha kha i a lo surrender tawh a, khami a surrender na ah khan keimahni Zofate kan chenna ram hi in chi khat pawh a tel ve lo a ni. Chuvang chuan tunah hian dik lo taka kan ram kan leilung Zofa Manipur a awm ten kan delh ram hi min chhuhsak tum a, hetianga dik lo taka policy siam a ni tih hi tuna central lam sorkar pawh hian an lo hria a. Kha vanga A hma kha chuanin bjp in thuneihna an neih zel theihna tura hman tangkai an tum laiin MP ber tuna Lok Sabha a an duh tawka an vawk an vawk lal len theihna tura thil pawimawh tak MP pahnih khak te pawh kha Biren Singh atanga an lo beisei em em kha an beisei ang a nih phak tawh loh avangin tunah hian Biren Singh-a hi chu an hmu duh tawh lo a ni tih a chiang ta a. Tin hei keini ho pawh Manipur-a Zofa awm te hi hei India Central Service lamah IAS te, IPS e, IRS te, IFS te Central Service-ah pawh hian Keini Manipur-a Zofa te hi mi tam tak kan lo awm ve a ni. Anmahniin an duh duhin foreigner, narco terrorist tiin an duh duhin khati khan min ti mah se, India khua leh tui kan nihna, India khua leh tui atana sipai ral do mi sipai kan lo tam zia te, nunna hlantu tam tak kan lo nih zia te, huaisenna hlawm man tuna. Hei galantary hmu te tam tak kan lo awm ve a ni. Heng zawng zawng atang te pawh hian keini hi engvangin nge narco terrorist foreign atanga rawn lut, Myanmar ram atanga rawn lut min tih theih dan hi a awm lo a ni. Chuvangin India ram leilung chhan nan engzah nge engzah in nge kan tlangval leh kan thalai te hian nun an lo hlan tawh. Heng zawng zawng hi record a awm vek a ni. Chu chu tuna India sorkar laipui Amit Shah te pawh hianin keini ina kan hriat ai mah a chiang zawk hian an hria a ni. Tunah hian kan tana kei chuanin ka mimalina ka lo en danah chuan Manipur-a Zofate kan chanchhiatna tur zawnga ro an rawn rel hi chu ka ring lo a. Amaherawhchu hei Me han tih luihna deuhin miu min rawn vauh khatna eng eng emaw chu min rawn vauh dai chu an tum ngei ang. Amaherawh chu kan sawi tawh a, ka sawi leh ang a, Meitei te nen hianin rorelna pakhat hnuaiah khaw khat tual khata cheng za ho thei zawng kan ni tawh lo hrim hrim a ni tih kha i Ka a hma atang te pawhin ka rawn sawi a, chutichuan hei vawiin lamah khanin anmahni meitei te pawhin eng eng emaw an rawn ziak ve ziak ve tho a, hei meitei te pawhin hei Manipur-a Zo Kuki te nen hianin cheng za ho thei kan ni tawh lova, Central sorkar hianin Separate Administration hi A a pe mai ang em aw, a pe lo mai ang em enge lo in ngaihtuah ve teh u tia hei an social media a viral te pawh hmuh turin a awm a. Chuti ang te chu a nih avangin Meitei ho hianin tan tak te in tan han la thin mahse keini ho hi a kum zatela Manipur ram tlang ram te lo neitu leh a kum zatela A ram leilung rah lo ei a lo nung a, kan pi leh kan pu te, kan tlahtu te, an luruh te kan phumna ram. Hei hi Meitei hovina policy tha lo tak an neih vanga India sorkar laipuiin keini ho hi foreign mi in ni in rawn chhuahna lamah khan kir leh rawh u min han tih thei dan tur kawng hi kei chuan awmin ka hre lo va. Chuvang chuanin India sorkar laipui chuan tlem chuan pressure te chu min rawn pe mahna, amaherawh chu kan tana tha lo tur hianin chutiang em em chuanin harsatna min rawn siamsak erawh zawng keimah ngaihdanah chuan ka ring lo a ni tih kha ka han sawi duh ni se. Tin chu lo rengah kan hria a, India dan tam takah India danah hianin keini tlangmite tana a hranga ro kan inrel theihna tur hianin India Constitution-ah pawh min ziahsak te a awm avangin khang ho dan anga keini Zofa Manipur tlangrama awm te chuan a hranga ro inrelna UT Union Territory kha kha Kan nei thei a ni. Khani dan tlawh chhan khan vawiin lamah te pawh kha i tuna kawng zawhna an neihna ah te pawh khan an sawi nghe nghe a ni. Khang te kha keimah ina tuna ka han chhan thei dan che ni se hei politics politician na hetianga ram leh hnam tana i Lo tanga lo ti thin pawh kan nih loh avangin khami chungchangah kha chuan thui tak kha ka tan sawi a rem lo a, sawi dan pawh kan thiam lo a ni tih kha ka han chhan thei dan che ni mai rawh se aw. Awle, a lawmawm hle mai. Tichuan ka rilrua awm pakhat chu hei a central lampang hi chuanin i sawi ang khan An goal ber leh an tum bulpui ber pakhat kha chu i tun MP inthlanah Manipur-ah bjp an sorkar leh theihna tur atana Biren Singh-an a hma la theih nia a insawi avang pakhat kha niin a lang a. Chu chu an tum ber pakhat chu an hlen chhuak ti langin kan sawi sual lo ang a, a chhan chu kha inthlan laiin an duh tawkin vote an capture a, polling booth an han capture a, a rampai Tengol ho chu silai nen ih polling booth ah an duty fur mai a, central force pawh duty tho mahse a rampai ho chuan AK 47 te tiang khan. an keng a, an mi leh sa lo kal apiang vote an lo thlak sak a, tiang chuan ih theihtawpin tan an la a, a thenah phei chuan inthlan that te ngai hial a, mahse khati khawpa tan an la chung pawh khan an tling zo ta chuang lo va, tunah chuan a nih tur ang a ni zo tawh a. Mahse Manipur buaina han thlir hian hei ah ka sawi tawh ang khan eng ang pawn inremna hi rawn siam leh in rawn ti pawh ni se barh luih inremna ang chi pawh kha ni se a meitei lam pawn kan unaute lam pawn a hma ang kha chuan ih inlungrual taka awm tlan hin thei dawn tawh lo tih kha chiang reng mai si a. Tunah hian a meitei lampang pawhin rorelna hran khan phut ve tho si a. Buaina hi chinfel an duh tak tak a nih chuan rorelna hran ang zawng hian hma hi an rawn la duh mai angem tih laia kha rilruah chuan a awm a. Mahse engin chu chu sawi theih a ni chuang lova, khalaia kha chu nang paw'n i rawn sawi tawh a, kha kha ka rilrua rawn awm ve dan deuh pakhat a ni a. Tichuan khalaia kan zawh belh duh a che chu tawp nan Meitei ho khan rorelna hran khan han ti ve tak na a, kan unaute nena rorelna hran an phutah khan tuna an ram an an boundary ang hi inrin fel dawn ta se, rorelna hran hi nei dawn ta tak tak se, Meitei ho hian an duh lo leh tho mai lawng maw tih laia kha rilru a awm a, a chhan chu tunah pawh Imphal phai ruaman in ek benga an tawt em em tih kan hria a. An chenna hmun an duh khawp zo tawh lo tih pawh chiang a, tilai kara rorelna hran an tih leh kha kan unaute hian an ram hi an chan duh dawn bik si lo va. Rorelna hran ang zawng hian Central lampang hian hma rawn lak tum ta pawh ni se, a meitei tho tho a hi duh lo an ni leh mai ang em tih laia leh rorelna hran an tih ve hi a boundary ti danglam chuang lo a rorelna hran hi an phut ber hi ni thei ni ring em tih laia kha a ka zawh dan kha fum fe lo deuh hlek mai thei a i hrethiam tho in ka ring a, khalaia kha tawp nan min han chhan sak leh la ka van duh em zau deuh hlek pawhin min sawi sak la. Hei tuna Meitei ho ina an thil demand kan tih hi chu a hma atang tawh rengin tuna UNLA Pambei Group kan tih te, People Liberation Army, PLA, kan tih te heng ho hian ina an lo demand a chu tuna nichina kan han sawi tak an rengpa Buddha Chandra Singh-a'n Manipur ram India Union te hnena a va surrender kha keini chuan kan pawm lo. Chuvang chuan Manipur ram hi Independent State a awm tur kan ni tih kha Meitei hovina an lo demand kha kha a ni a. India ram atanga rorelna a hranga kan awm theihna turin tiin hei ramhnuai mite an lo insiam a, silai an che lek a, India sipai hi an ambush ve a, mi tam tak an lo that ve tawh, an ni ho pawh hi tam tak an thi ve a ni. Chuti anga awm chu an ni a, tuna anmahni ho hianin A hranga aa ro inrel eng emaw an lo demand a nih pawh hian tunah hian hei thil pakhat kan han hriat thei tur chu buffer zone tih siam a nih tawh hi chuanin ram hnih te eh chi chi dang dang te pahnih kara ramri tihna a ni tawh a. Tuna kan buffer zone kan tih Tuna kangvai atangin heti hian a kal kual a, hetah kangvai atangin Khosa bungah, Khosa bung atangin a kal phei zel a, tichuan hetah Kaithilmanbiah, Kaithilmanbiah atangin Gamgi phai, Phaileng kan tih te hetah Lawang Sangol lamah a kal zel a, tichuan a kal ta leh a, sawtah Khamen luk lamah, Khamen luk lam atangin tikhan a kal ta leh a, tuna Iko kan tih sawng lam atang sawn tuna Maphu Damah, Maphu Dam atangin hetah Palel lamah, Bungbal Bungbal Khawlenah Khalat atang khanin Palel lamah a rawn chhuk ta hetah Sugunu lamah khutah Chakpi Karonga Sazik Tampaka tuna run lei an dawhna sawt atang sawn a rawn chho a, hetah tuna Lailawk phai kan tihna atangin Tichuanin Sawngela ah Leisen ah Khawdang ah Leingang an ti a, tah chuan Langza ah Langza atangin Hautak ah Hautak atangin Saitun ah Saitun atang chuan tah chuan Kangvai kha a tleng ve a ni a. Khami buffer zone min siam sak line zawng zawng kha anmahni chhung lam kha anmahni ram tur a ni tawh mai a, rorelna hranna kan awm dawn a nih chuan khami buffer zone atanga keimahni lam zawng keini Zofa Kuki Zofa tena kan chenna ram kha keiniin a hranga ro kan inrel a kan awmna tur chu a ni tawh mai a ni thil thil awm dan kan han en a nih chuan. Kha tun hma pawh khanin i buai tan tirh lai khan Amit Shah lo kal hmasak ber khan a hei ni 15 hun ka pe ang chunga ni 15 hnuah chuan i Manipur-ah remna leh muanna a awm tawh anga tah chuanin i Biren Singh nangin Phaizawlah ro i rel anga tah chuan keiin tlangrama ro ka rel thung ang a ti a kalsan a ni a. Khami a kalsan ni 15 hnuah ka rawn kal ang a tah chuan remna leh muanna Manipur-ah a awm tawh ang a tih kha eng dang vang ni lovin Amit Shah khan Biren Singh-a kha a ring zo em em a. Khami Manipur Police Training Centre atanga silai, automatic silai chi hrang hrang 5000 6000 vel leh magazine-a silai mung leh bomb chi hrang hrang te nen nuai ruk nuai sarih vel an duh chhuah. Khang zawng zawng kha hmangin keini Manipur-a Zofa silai leh ralthuam pawh nei thei lo te kha khang ho kha ni 15 chungin min bei anga khatah khanin min that fai phiar anga a la cham bang tlem te la awm a te kha chu i Myanmar ram leh Mizoram an tlan chhe vek ang tih kha Amit Shah pawi khanin a lo beiseipui titih ni tura ka ngai a kei chuan. Mahse kha ni 15 chhung kha a khamen lawk ah te Sikunu lamah te Kangvai lamah te heta Gamgi phai lamah te khang ah khan kan inbeih nasa em em a ni kha mi chhung khanin amaherawh chu Meitei ho kha an thi phuk phuk mai a khatiang khan Amit Shah pawh khanin rawn kal kha a tum ta lo a ni tih kha a hriat a khatah khanin Amit Shah ni 15 hnuah chuan Manipur-a remna a awm tawh ang a han tihna chhan kha engvang ber nge ni ang tih kha vawiinah pawh hian han ngaihtuah ila Amit Shah rilruah pawh khan Biren Singh-a kha e a ring zo thawk khat a ni. A rambai tengkawl ho Meitei lipum te nen khan khang ho kha tuna silai ralthuam an luh chhuah zawng zawng kha hmangin keimahni ralthuam pawh engmah nei hlei lo a te kha chu rei lo te chhungin khatih khan min thah chimih vek kha Amit Shah pawh khanin a lo rinpui titih kha a nih hmel a, amaherawh chu a rin ang lawk a nih tawh lo avangin ani pawh khanin a rawn kal ta mai lo nih khanin a hriat thei a ni tih kha ka han chhan dan ni se. Tichuan Meitei ho ina a hranga ro inrel an tih pawhin a hranga ro an inrelna tur chuan Indian Independent a pek lo chuan nichina ka han sawi ta buffer zone khang ka han sawi kual ta duat mai khang zawng zawng chhung kha anmahni ram a ni anga khami pawn lama keimahni Kuki Zofa tena kan delh ram zawng Naga hoina an chen ve lo na keimahni kan majority kan ram khami chhung zawng kha kan Spirit Administration Union Territory with Legislature kan ti Article 329A a India Constitution khami dan ang khanin keini tlang ram ho kha chu tlang rama cheng keini Kuki Zofa te zawng zawng tan khanin Spirit Administration kan hmu thei a ni tih erawh zawng dana lo in zi miau wang khanin khami kha tuna kan ho tu te kotu pawh ni rawh se ITLF pawh ni rawh se Zo United pawh ni rawh se khang ho zawng zawng khan khami dan pui kha hmangin kan tana a hranga ro kan inrel theihna tura khami Union Territory kha chu e kan duh ber le Kan zavai mai a kan thil tum ber zawng a ni a ni tih kha keimah mi mawlin a kan hriat thei dan a kan chhan thei dan che ni rawh se aw. Awle, a lawmawm a bengvar thlak e. I tichuan a tawpna khan ti tak nanga tawite a han chhan mai theih. Hei, tunah pawh Assam Rifle ho an lut chho mek a, Jiribam-ah phei chuan an tam em em tawh a. Tilai kara Meitei ho an la rawn che chhuak thei tlat mai a hi mak hle mai a. Inkahna kan tih ang chi a hi Meitei lampang hian an la rawn ti leh in i ring em? Tunah hian Central Force hi an la indaih lo viau tih hriat a. Hetiang angan insing sak lai vel hian Meitei ho hi an rawn thawk chhuak leh mai in i ring em tih laia kha a tawp nan tak tak min han sawi sak leh lai rin dan kha van duh em? Meitei ho hi tunah hianin an rawn thawk chhuak thin na a, a saseh chinah hian an rawn kal ngam tawh lo. A chhan a chu an hlauthawng tawh Meitei ho hi. A hma atang pawhin ka sawi fo thin a, an tawngkam ringawt ta huaisen hi an ni a, a tak ram han thleng pha tur hi chuanin hei damdawi ruihthei Tuna number four heroin kan tih te a in chiu chi emaw a nih loh a ei chi emaw khang te kha an in chiu hmasa te te a, khatia ral hmatawnga rawn kal a rawn beih ngam chauh thin kha an ni a. Tunah chuan khatiang damdawi lampanga in chiu a rawn kal te kha an thi fai thawkhat tawh ni hian ka hria a. Chuvang chuanin a finga te kha an nih tlangpui tawh avangin Hei, an tawngkam ringawt chuan ralthuam tha tak tak nei mah se, tawngkam hi an huaisen em em a, a tak ram hi i a sul sutu a rawn tan hi a ngam hi an awm tawh lo ni hian a hriat a. Tuna inbeihna inkahna kan tih ah te reng reng pawh hianin hei silai range kan ti mai a, tuna SLR te heng hi chuanin iat zasarih Zanga atanga zasarih vel thleng hi a kap phah a. Tin, AK an ni ho phei hi chuan AK phei hi chuan iat zali vel bak hi a kap phak a rin awm ang lo va. Khang a ral thuam an nei te tin an ni hianin sniper rifle te pawh hi an nei ve a ni e. Heng sniper rifle ho hi chu englo KM hnih hnih te pawh a kap pha ve ta ang a. Khatiang kha an ni a. Chuvang chuanin tuna an rawn kahna thin te pawh hi silai range piah lam daihah KM hnih hmela hla atang te khanin khatia an rawn kap thin kha a ni a. Hei an tap ang fu leh silai ralthuam an nei that ang fu hi chuan Meitei ho hi chu a dik tak thu chuan sawi ila i tun hma lamin Naga ram hnuai mi Naga Underground ho khanin CRP te hi Women Society an lo ti thin a, chutiang deuh chu an nia, keini Zofate nena han teh hi chuanin hei silai ralthuam hi eng angin nei tha mah se ral hmatawnga a sa seh chinah hi chuanin Meitei ho hi an rawn kal tak tak ngam tawh lo a ni. Tunah Security Force te Hei nitinin an rawn tlawn belh zel an rawn tlawn belh zel a, vawiin lamah te pawh hei Kakching vel, Bisenpur tih vel hengah pawh hian Meitei ho an ralthuam tam tak an man sak a, chuti ang thovin Kampukpi District lamah te pawh he mi Zofate tan te pawh an man a awm nual tih kan hria a ni. Chutiang chuan nia tunah hian Theipatawp chu a NIA leh CBI te ho tin Assam Rifle Army leh Security Force kan tih BSF te leh a dang dang a rawn kal ho hianin tunah hianin Central sipai te disarm tur State sorkar sipai leh Meitei a rambai tengkawl ho heng ho zawng zawng hi disarm tur se ralthuam kawl lova dah tur an tih kha a ni a. Chuvang chuan hei Home Minister meuhina a thupek leh tuna security lama mithiam ho sipai lal ho nena thuthlukna an siam a nih avangin sipai te pawh a hma ang kha ni tawh lovin thu neihna An theih ang an thu neihna kengkawh thei tura power chak zawka pek an ni tih kha a nih tawh vangin tunah hian tuna Manipur-a sipai Duty te reng reng pawhin a hma ang kha chu a ni tawh dawn lo a, chuvang chu a ni chek ang chu a ram vai Bengal an hotute pawh i an biruk tak hlawm hi. Chu chu a nia, chuvang chuanin hei kan hma lamah hian boruak hi engtin nge rawn awm zel ang tih erawh zawng ka hre lo va, amaherawh chu Meitei ho hi rawn kalin front line ah rawn kalin keini ho nen inkap tur hi chuan An rawn kal hi kei chuanin tuna ka ngaihdanah chuan ka ring tawh lo a ni tih kha keimah ni malina ka lo hmuh dan leh ka ngaihdan a ni e. Awle, a lawmawm e. Tun tum atan chuan kan duh tawk anga hei buaina hi a inkah vut vut ang zawngin thil kal tawh lo mahse a tu lam ve ve tan pawh chan tha zawk kan chan theihna tur hun a nih avangin tan lak an ngai hle tih hriat a, Zofa lampang tan pawh inthlah dah thiang lova Theihtawpa central lam theihtawpa nawr hun a ni tih kha kan hriat a pawimawh a, kan unaute tawngtaina lamah hre reng ila kan puin a sawi ang khan Jiribam lam a raltlan pawh mi zariat an tling tawh a ni a, an lainatawm hle mai a, fur lai te a ni bawk nen tawngtaina lamah lo hre reng ta ilangin a tha ang e. Tun tum atan chuan kan duh tawk ang a, kan channel min lo ngaihthlak saktu zawng zawng chungah lawmthu kan sawi e.